Good evening, and welcome to another episode of Grave Encounters. Many of them were severely disturbed. I'm back. What? Hey, who are you? How come you're in here? Tharau sual chet na lam chui chiang thin channel pakhat Grave Encounter an executive producer Lance Preston chuan an hnung maya building lo lang mi a an enkol na damdawiin an rausan to a Tharau sual fiat tura atim tenen an lu tur thu le chu hmuna chuan mi in thilmak le rap thlak tak an hmu thin thu te alo soya chu ina chuan lutin dar karyat lai kalhnan an ni tur thu a soi boka chu khua an historian Morgan po a local ve a Morgan chuan chu damdawiin chu kumsang khat zariat somkua pathuma an sakani thule chu hmuna an da te chu a enkol tu ten sheom taka an siam thin thu te chu a soi boka Lens chuan chu hmuna thok thin Arthur freaking chungchang chu alo zot vele a Morgan chuan Arthur chu Harvard atanga training chuak neurologist ani a kumsang khat zakua som thum pasari atanga kumsang khat zakua somli pariat in kara an physician ani thu ashila Arthur hian andam lote a chuan experiment hrang aneya chu experiment awang chuan mi paruk lai an thi ani chu damdawiin enkol turatan anda keni chuan damdawiin a chuan a hruai luta Lens chuan keni hnen a chuan chu damdawiin chu a Hrang emti a zot vele a keni chuan chiang taka a hriat lo thu le thom dang lam tak te a hriat thin thu te a hrila an bula tukver chu tlai tin a khar zia thu le zinglama aloin hon thin thu te chu a hril boka Lens le a tho pui te chuan chulai hmun chu an chin chi ngala keni chuan room pakhat banga thil lo in ziak rang ruai maya chuan a hruai le a chu banga thil in ziak te chu an dam lo te ziak ani thu le bathroom a po chuan meiche pakhat a in ti hlum thu chu a hril boka in hnuai lam leivera chuan a hruai le a keni chuan chu leivera tang chuan chu building a room zong chu akal po vek thei thu le chu leiver chung bo rok chu room dang a in adang lam ti a hril boka Lens chuan contractor Gary chu building chungchang chu a zot vele a Gary chuan chu building chu an chei that to thu le an na thok te chuan thom mak tak an hriat thin baka an bung ruat te alo bo dai thin thu te chu a soi boka nula le tlangwal chulai local te po chu thu an zot vele a an ni chuan chu damdawiin a chuan damdawiin a thok te uniform ang in bel rap zet mai an hmu to thu chu an soi vele a huan enkol tu chu an vakom vele a chu pa chuan chu hmuna thok thar ani awanga engma a hriat velo thu alo soi awang chuan Lens chuan poisa pe in ram hoya hmuti soi turin a thama huan enkol tu chuan camera ma chuan ram hoya hmu thu a soi vele mai boka Lens assistant tur Tharau lam boi pui thin Houston Gray po alo theng ve a shooting chu an nei chhun zom hal mola mei chanau pang in ti hlum na room ni a an soya chuan lut ngalin ti dan tur an in shilok ang chuan Houston chuan chu room a chuan Tharau sual an omti a hriat thu le bathroom a po chuan mei chanau pang a in ti hlum ti a hriat thei thu chu alo soi ngal mola ma se an chan chopani awang chuan an in sum theilo chu an nui chuak le tari a Houston po hi ton hriat la nei mi lo ani zan lama an thil ti dan tur te chu soi hovin camera te po chu an set fela Lens chuan chu hmun enkol tu keli hnen a chuan chu building chu kal tur le atuk jing daruka hong le tur chuan a hrila chumi hnu chuan Gibson chu bathroom a vakalin a hmaloka kongka chu aloin kharta sok maya a thopui dang te po chu a ko ngala Gibson chuan thil thlen dan te chu hrilin Lens chuan chu hmuna Tharau te chu bia in an hmua loin lan tur chuan ati a mase engma thil dang lam a thleng ta lem lova reilo te a chuan thom ring tak a lo ri le thut maya
lens le a tho pui te chu thom lo chu na lampanin an kal ngal wata an pm ya stretcher chu lo tlu in a ke po chu alo la vir vut vuta makti taka an thlir rang lai chuan in chung lama chuan tu emot lan ri an the chun zom hala lens chuan a tim te an ni ringin walkie talkie atang chuan a bengal wata ma se a tim te thom alo ni hau lo ti a shengala in chung lama chuan fia turin an chhongala an ti mami sasa chuan atak nge yani empty fia turin evp mang chuan tharau chu biakpo atuma evp a chuan o chiang lo ruai mai lo in recordin an ngai thak lai chuan sasa sam chu engin nemo alo khoi thut maya sasa hlaulu tuk chu atlan chengala lens le houston te chuan thil thlen dan an hriat chian lo awang chuan thil thra chiang turin sasa bula chuan an vakala sasa hlaulu tuk chuan chu mun chu san wat angai ti alo soya lens houston le gibson te chuan tharau chu biakpo le an tuma ma se thil danglam engma athleng ta lem lova lens chuan room sang chu a camera in thla ala kuala mun pakhat alak lai chuan tharau ni om tak ala fu tatlat maya gibson chuan jingdar li le minute somli arik to thu lo soyin lens chuan an bung ruate pekfela chu mun chu san tura in bot sei turin atia an in pekfel nu chuan chu building a chuan kalna tur lampo shelovin an bo tatlat maya lens chuan walkie talkie chuan met chu bia in met chuan alo changle thei tatlat lo maya an pathum chuan pumo tur zonga in hialin an kalzel nu chuan in hnuai lam chu an zu thleng theya ma se kongka alain kal tlatawang chuan an chuak thei ta chuang lova lens chuan atim te hena chuan kenian kongka alo hon ruala chuak ngal tura in bot sei turin atia met chuan an camera kam te chu sengfelin room pakhat avalu chuan chu room en call tu in tukver in hong reng thin ati na lai chu alo in hong le tlat maya tukver chu kharin lens chu biak ngala tuma ma se lens chu abetlang theita mai lowa thomak tak hre chun zom halin thom lo chuana lampan chuan akal ngala met alo kirle mai lo awang chuan lens chuan biakpo atum ve ngala ma se channa reng an don lo awangin sasa chuan chu in a tharau sual chuan met chu ati buai ni a arin thu alo soya met ngai ventur chuan chu room chu chu sanin lens chuan an chevel te chu video wa cover vek turin ati boka meta bungro thaute chu an munghal mai boka lens le sasa te chu kaldunin gibson po in chunglama a chhove boka stepa a chholai chuan gibson chuan thomak tak hria in mi tu inemo stepa tang chuan alo nem tlanghala lens le sasa te chuan an watan pui wata in hnuai lama an chuknu chuan gibson chuan a thil ton te chu a hril ve a gibson chuan chu mun en kol tu keni chu kol wat turati in lensan keni kol maya tumlai chuan signal chu alo bo le vek maya gibson amang ang chuan kongka chu ti chiat maya tuma chu ina tanga chuana tur kongka an ti chiat nu chuan mak tak mayin room danga an valut le ta dai maya mak ti tak chuan chuana tur an zong chun zom le ngala an zon jeng nu chuan chuana tur ni om tak an wa mule a ma se chu kongka po chu room dang kal po na kongka alo ni le ta thowa gibson chu a chi ai na sa hle a sasa chuan jingdariat le achan ve arik to thu alo soya ma se pon lam an han en chu ala thim vekti an mu a an vai mai chuan an chaw ta hle a lens chuan kendi nga mai lo chu ti thei dang an nei lo thu alo soya tui taka an mut lai chuan light stand chu lo tlu in an om na room chu a thim le ta veka lens chuan an ei tur ken te po a chiat vek to thu te lo soyin chu mun chu arang lama chu san wat angai thu le in hnuai lam leivera tanga chu dan kong zon le chu arot boka ma se gibson chuan in hnuai leivera tanga chu po chu thil thei ni in angai lova chu mun en kol tu keni lo nga ngot mai chu thil thaber ani lo ti hria in chu dan tur ngai to in chu room chu an chu san le a
an chevel te chu video win an cover zel boka reilo te a chuan met rakri chu an theta thut maya o lo chuana lampan chuan an tlan ngala room pakhata valutin chu ruma khumanda chu a khoi tu mu thei si lovin boruaka aloin then kwal vela chu ruma tanga an chu nu chuan lens chuan a camera onin chu building chu aloin thak dang lam zel thu le chudan kong aum lo thu te chu camera ma chuan alo soya reilo te te anin muthil choka an har deuh nu chuan sasa hnunga chuan thil engamo aloin ziak rang ruai maya chumi nu chuan lens chuan met chu biak le atuma walkie talkie atang chuan met on ni om tak chu hria in an vazon le nu chuan an pi maya chuan mi tu emo kal phei zuai an hua met ani ringin an va zui ve ngal vata room pakhata chuan meichia banglam hoya loading chu an va hua chunu chuan an lam alo hoita a hel chu arab omin mishinga ni loti an shekala churu matang chuan man mo takin an tlan chok ngala an tlan chiat na lama chuan Houston chu akal sang ta a chu ina tharau sual chuan lo be ngalin an that ngalani lens sasa le Gibson te po chuan an hriat lovin damdawiin omte chin che na ban bun chu an lo bun ve reng ti an mule a chu ruma tanga an chu nu chuan sasa chu tharau sual ho chuan an lo be ve le a lens chuan sasa chu man mo takin atlan chiat puya room pakhat an valu chuan met chu damdawiin omte thomno in bel ang loin bel ve in an va mu a mela tang chuan aril ru buai hle ti hria in room danga an hruai chuak wata room danga an hruai nu chuan met chuan chu building chu chuasan ngai na aom lo thu alo soile a kal ngai na hrelowa an pali a an thut ngoi reng lai chuan kut rap om tak tak te chuan bangle ceiling atang te chuan an lo bana chu room atang chuan tan chuak le in bathroom lama an valut ngala met chu bathtub bula chuan dingin ngoi rengin bathtub chu alo thlir vung vunga Gibson chuan chulai atanga hruai son chu atuma ma se bathtub atang chuan tharau chuan Gibson chu an lo potlut ta thut maya sasa le lens te chuan bathtub atui chu an bun ngala ma se Gibson po chu alo bo dai maya chu room chu chua sanin chua dan kong an zong le a lens chu a thian te bula tanga akal son lok lai chuan chuata leibung lolet reng mai chu mu in chunglam a han hoi chho chu ram huai rap om lutuk mai chuan thi buai mai in alo thi reng ti awa hu a man mo takin atlan son ngala a thian te bul chu va thlengin elevator kongka chu an hong theya ma se chu muna tharau om chuan lo zuin alo beile ta thut maya sasa le lens te chu an tlan chengala met ero chu elevator atang chuan zong thla in athi ngalani lens le sasa te chu lever chu an zu thleng theya chu building atanga chudan kong anzon mol mol lai chuan sasa chu tlu in thi senin aluak ta vak maya lens chuan boipui ngal vatin an chawlu tuk chu an mu hil ta ngala lens lo har nu chuan abula sasa alo om to lo awang chuan azong kwal ta ngal vata aril tam lu tuk chuan sajusa te chu a helin a eita buan maya akal zel nu chuan room pakhat va thlengin chu room chu operation anti na thin alo ni a andam lo boipui te thalak chu mu in chu muna tharau sual hoin a thian te ruang an lo boipui lai te chu a mu a chawlu tuk chu chuata chuan tu halin chu muna tharau ho chuan lens nena chuan adam to thu le chu muna tanga a chua thei to thu chu an lo hrila